Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ka channel ka lo rom le ta so have video hian in share tur poi mo ka zo na don number chang thei tur ka ngai chan na ka bidon cheu ni he video hi in ta poi mo ma en vek turin ka du chewa ngun takin ngai thlabok ula ko tu ni chuan he video hian chiang taka soi ka du bangin ka soi tur ka ziak loka a chian thei nan a chu ke ma ka ron phun le no ka chuan a lo chiang lo ve thea chu ba chuan I ka zia sa hi ka thiar me nga chuan thu soi ang deuh tura ka design tho chu nia chu cha ngei nom lu tu tho nga chu cha ngun takin lo ngai thau la weight gain emo weight loss in dua taksari na tidang lam du shim shim emo taksa tidang lam du shim shim tan hei hi apoi mo em ma shiat ngei tura ka ngai keiman ania hei hi anin ta ka chuan tu na ka thu soi tur hi in sheveka ka ngai zo ka ma se hei shetura ka ngai chawa ishe mà se mitam takin an lo shelo ti ka shia chu khan makati mà chuwan chuan shil ngei chu ko duni ole bul itanang he video hian in diet weight loss emo weight gain tura shiat ngai zong ka sai don ani in diet ti tongkam weight loss gain du tan a man thei veka diet tiom je chu mimal taka ni tina kan thi lei kha ni maya in diet kan ti hian ei tlem khera ni lawa diet kan ti chuan kan ni tina kan thi lei kha ani mai ni tro chuan van tha em sirzelang ama sebera chuan calories ka soidon ni calories chu enge ti te calories I hi apoi mo ma weight loss weight gain ni du ni chuan calories chungchang hi hriat ngei tur thil ani ama sebera chuan calories chu enge calories chu energy ani mizo tong takin guys melo shi themula ka mic khi a thawak lawa chuan earphone mic me ne ka man hai in muangin chuan aron ring thut mai thai apoilo ama saber zon calories tu ngai calories tu energy ani mizo tong takin chakna kan ti kan thile ki ma hian om veka hai inu le patan I chaklo palang cho ai ro ati khan khami chakna kha calories ani energy cho atanga chakna kan ton kha calories ani kan thile ki ma hian calories su om veka calories pai tam le pai claim deuh te no ma voksa hian calories tam ma se antirnan fang ma te hian atle mem thunga kan taksa hian calories te hi engkim ti na ma mo ni kan kal kan tlan ani emo kan body function nan shim kan lung ti phut nan te I thiam engkim atan hian kan body hian calories hi ma mo ni asan chunga tinge kan ti chuan soi tongin calories su energy chakna ani kan ti to kha mo chuan chung calories te chu ni khata hian mitin hian mishing tin hian ma mo zat kan nei vek ani ni tin hian mo zat kan nei veka chu kan mo zat chia calories kan nei chuan kan taksa in a hmang zawa a chuang bang om loin weight nga ya chia kan om thei pha ani shithiam ni khata calories mo zat mi tin hian kan nei veka ni chu kan calories mo zat chu ka sai zel dona longa thawla chu kan calories mo zat chu kan weight azirin kan kum te azirin shithiam no te chuan cho ai tam vak ngai lo ma se puitling chuan cho a ei tam deuh hlek ngai no te ai chuan shithiam khatiang zong kha ngai to la chuan kan thir le zelam ngatingai calories hi apoi mo na chan achan chu calories te hian kan thau le kan cher an shilani longai thazelula tuna ka soi tu hi poi mo ma ngun takin longai tharo mishing zong hi kan taksa hian ni khata calories mo zat anei veka chu a calories mo zat chia chu ni tin e ni chuan I weight chu angai rengang ma se calories mo zat aya claim e ni chuan I weight atla anga I calories mo aya tam e ve thung ni chuan weight I gain ve thung don ta ni na nai ve ni na nai ve mo na ivei emo ani poin cher chak deuh emo thau chak deuh ini poin hei hi adik veka mi then katin calories an ma mo aya tam fe anei anga ya thau tur ke zi khat gain tur ngotin mi then katin an calories ma mo aya tam tlem te nei pon an thau theya an thau thei lai ni thi them khami kan gain le kan loss za ta tak kha ei nang lo thin ta ma sei calories ma mo aya tam kha zu I gain don chuan ei thau anga ya I ma mo aya claim I loss don nei chuan ei thau anga da chu dan ani chu thil om sa thak thei mi lo ani ni khata I calories mo za di shedu ni chuan he video description link a hian lula form fill up tur lo manga kha form ka fill up la alo lang mai don ani ni khata I calories mo za sheturin chuan ama sabirin cher dan kan soinga chumi zowa thau dan kan soi leang weight loss kan soi phatanga weight gain kan soi leang ain ang deuh nual dona in an lo na lai claim om boka weight loss dan ka soi phatanga chumi zo weight gain dan ka soi leang ka thiar to
weight i loss du ani chuan ni khata i calories ma mo ai claim zel thatam tak i yang ai ni khat thil thuina cher theilo tro ni khat thil tuina thau theilo boka kar khat thil thu apo a cherin a thau theilo a i mi te hi an thawa an cher ani chuan hun rei tak chung an lo thau to tina ni i hritia hei an lo thau tel tel tina ni chuan antina ni khata i calories ma mo za chu sang ni za thum lo ni ta se ni khata calories sang ni zeli ayanga weight i loss don ani chuan i hritia mem i yang ni khata calories sang ni za thum i mo chuan i ma mo ai claim za thum i kat don ni chu ban calories sang ni i yanga i ai don ti na ni ni khata calories sang ni zeli ai chuan kar khat vel itla ve mai thea hritia mem chuan tlak to lo chin i nei don ani hritia mem achan chu i body khan adapt vezel don ta chu ma chuan itlak to lo huna khan calories kha i kat le don ta ni hritia mem tlak chun zom zeli du ni chuan hritia mem chuan i weight atlak to lo chuan i calories ei zat kha iti claim le zel mai don ani ni khata kan ma mo ai claim kan ei khan kan taksa khan a energy ma mo te kha kan thau om sa atang khan alo la i hritia mem thau kha alo in burn ani i hritia mem chuan weight i loss hian i thil loss du ber chu thau ani apoi mo ani weight in loss don hian in loss du ber chu thau ani ti sol te le thil dang nimi alawin tuipo ni lawin thau hi in loss tur ani hritia mem antina ni khata i calories ma mo za chu sang thum lo ni tang se antina sang thum chu tlemin a rit ve deuh ti ani chu tlemin a palian ve deuh ti an chu ni khata i calories ma mo za chu sang thum lo ni ta se weight loss treu ka du alom itia calories sang khat zanga lek te i ei chuan i taksa khan ama le ama kha a in ei chedon ani thau a burn rual khan i muscle le i organs te kha a burn dona chu kan du lo ani thau chia kan loss du calories kha ti niam vaka kat vak tur pon ni lo mase ta ta kha nang ma kha thau over tak ini chuan i hritia mem hei like che thei lo lian pup ang kha ini chuan calories kat treu po kha poi lo ta mase chu tiang ini lem lawa mi pa ngai ini ya chuan weight lem i loss ve du ni chuan i calories claim te chia kat tur ani exert te po hi tlan ti ang reng te calorie an burn awang ania weight loss na an man thei na chan chu exert emo chok ngei lam panga weight loss tum hi anom ve boka a thei thawa mase weight loss reng tur chuan hei kezi som ruka yom du ta intinan kezi som sari inita kezi som ruka om ringot kha tok lawa kezi som ruka khan engtin nge i om reng theyang ti kha ngei to ngai ni i thi thiam em exer tlan ti te manga i weight loss ani chuan i tlan char sarangai i dam chungin i thi thiam em chu mi tam takin an pei lo ani thei chu thei thau ta mase an pei lo ani chuan a har sabok mei theya mi tam tak tan chuan hritia mem chuan khutlange chuan chok ngei lampang po kha chok ngei lampanga weight loss ani chuan i chok ngei lo huna khan i weight loss zong kha i hritia mem i alo late levek don thaw ani chuma chuan nang ma mil tur diet i hritia mem inun ne na in mil i lifestyle a i khung lu thai i lifestyle ne na in mil ni lawin i lifestyle a i seng lu thai diet kha poi mo ani chuan thil ei thei zonga hian thil ei thei lo bur eng ma om lawa calories imamo ai claim i ei chung kha chuan weight i loss mang kan thil aya calories om za chur tur chuan a google thei veka how much calories in rice dal ti te google a han search la alo lang dona ei thei lo bur eng ma om lo ka ti khan in fin ve thau chunga ya etinan chokhor khata hian calories zani ve lo om ta mase voksa thau sang khat a hi chuan calories zaruk som nga ve lom thunga voksa sang khat i ei chuan ni khata calories sang ni za thum vel i ei don chuan weight loss chu har sa don em ani asan chu voksa ka yanga thil dang ka itlem mayang tiringot ta la i hritia mem hei i thil dang thili ei tlem chuan i rila tram don ani i rila tram chuan xiaomi tinga ril tram re nga in dai chuan nuami ti lo nga i thei rei don lo ani chuma chuan i ei tam tho si ma se calories claim kha kan du ta i hritia mem chuma chuan hei calories claim kan ti chuan choshi sel te kan ei nga i hritia mem puar rei na tur chang thop mai te ni lowin cho te kan ei nga hritia mem achan chu chang thop kha chu ei thei tho ta calories ma se i hei voksa soya tong khan voksa sang khat lek te reu te kha ei ta la i puar don lo ni tro ma se kha ta khan calories atam em tho sia
ishe tiam em energy chu tama masa ipum pui kha azuk feel don lo ni iril tram don ni ipum pui ruak tho don ni chu ma chuan khata ta kan fin vor ve te nga yamo mania thuak ilo man ve na tur ni chu chu wa chuan voksa te ei me lo la I thlai hring te ei la thil mom te ei tlem la I mom som mei mei te ni lo cho pur na tak tak ei la I thama yang tuna chuan weight gain dan ve thung tuna weight gain I du ani chuan soi to angin I calories ma mo zat ai tam I anga ya weight loss nen khan in anna tam tak oma man mo lo tur ania omze nei lo calories I vak vak chuan thau chia a in siam tewanga moi don mi lo ni ni khata calories sang ni za thum lo ma mo ta la gain tur chuan calories sang ni zaruk veli eyanga I gain to lo huna zoi zoi in calories su I up chau ve zel don ani zoi mo nga I ti khan I extra la ka ta khan akal don bi ka le kan gain du ani chuan kan thil ei kha apoi mo le zola tak tak asan chu hei I kan soi nge le kan gain don ani chuan kan thil ei kha apoi mo le zola vokse thau te kha a thalem lawa asan chu thau chia tama mo chuwa chuan thil hrisel protein pai tam te kha e treu ta la extra la pa weight gain kan du phei chuan ei tam hi angai em ani omse chu I calories I ma mo bak ho zong kha I taksa khan entina ni khata I calories ma mo zat ai tam hi ei ta I taksa khan I calories ma mo lo ho zong kha ada thadon ani nakina manatan chitiam em tu suang tin nge da tha tang kan ti chuan calories kha thawa a convert anga I taksa khan chuan I taksa khan ada tha mei don ani chitiam em chu I lo gain don ta ni tro chuan chu thau da tha chu muscle gain nan te a man le thei ta ma se kha chu video danga kan la soinga video video han a lengvek don lawa thuilu tuka thil shisel lir ei tumla momsom manga thaule hei momsom manga thaule I cho thil shisel ei awanga thau hi ein ang mi alo nia mi zong hian shisel mi zong hian wei shisel le mi zong hian wei shisel le moi tok hi om veka mitin tan hian mi pange me chia kan ni azir ten kuming zange kan ni azirin kan weight shisel tok hi om veka chuma jong kha kan lo hriat ve nga ya chuan man mo lo la weight loss le weight gain hi thil man mo taka ti chi ne lawa thlakhat chunga ti chi po ne lawa kum khat vel tal in bua sei ula hei ti turin in bua sei ula je thiam amuang po le tha mi in kar khata kg thum kg ru kg som te ka los pop thein ti hian adik lawa hei hi ni kar khata kg som I los thein ni chuan kar khata bok I gain le thei ti hriala kar khata kg som I los ani chuan thau I los lawa I je thiam I tui te I los ani theia I je thiam chuan chuan kha I ngei to la chuan tu da ha ka soi zo to a chiang tok view in ka sia kha video khan chuan he video hi ila en ani chuan kaloma chuan a pui ngei che ka be se a pui tur chu ni lom mo chuan calories I she thiam ta tro kha a surface level ania ka soi I zir chian tur tam tak la soi bel tur tam tak chu lo manga ma se kha tu na ka soi the jong ni se la chuan he video hi lo en awain kaloma he channel hi like la subscribe la I ti ve thei to kan dia chuan I tum I lo tlin ngei I tum I thil tum I lo tlin ngei ke be se weight gain ani emo weight loss emo engpo chu I tum chu lo ni se I lo tlin ngei na turin du sak na khala na che is a boy out